Awle, vawiinah hian Isua Krista'n he khawvela rawng a rawn bawl khan chanchin tha a hrilhnaah khan Tehkhin thu chi hrang hrang hmangin chanchin tha a hrilh a. Chunga tehkhin thu chi hrang hrang a hmanah Matthai bung 25 thu nula thianghlim sawm tehkhin thu hmang hian Pathian thu kan zir dawn a ni. Kan chang innghahna lo chhiar ang. Matthai bung 25 chang khat. Chumi hnuah chuan vanram chu nula thianghlim sawm an khawn var kenga mo neitu hmuak tura chhuakte nen chuan tehkhin a ni tawh ang. Kan thuchhiar te Lalpan malmi sawm sak rawh se. Amen. Nula thianghlim sawm Isuan he tehkhin thu hmanga min lo zirtir hi vawnah ngun taka chhui zir kan tum dawn a ni. Nula thianghlim chungchang tiang hian Bible-ah kan hmuh te lo en thuak thuak ila. Jeremia bung 31 ah chuan, Aw nula thianghlim Israel a ti a, Nula thianghlim Israel lo kir leh rawh a ti bawk a. Amosa chuan, Nula thianghlim Israel chu tiin a lo sawi a. Tirhkoh Paula chuan, Krista hnenah nula thianghlim anga ka pek theihna tur cheuhin pasal pakhat ka hualsak cheu a ni, tiin a lo sawi bawk a ni. Awle, thenkhatna a finga te chu Mathai bung 25 chang hniah an zinga mi panga an a panga an fing a ti a ni. Chung nula thianghlim te chu an zinga panga an a a, panga an fing a ni, tiin Mathaia bung 25 ah khan chang hnih ah kan hmu a ni. Isua'n he tehkhin thu a sawi hi nang leh kei kan ni a, chutah chuan Kristian te chu he khawvel kan zin kawngah hian a fing leh a a kan awm thei avangin Isua'n tehkhin thu hmangin min lo zirtir a ni. A finga te chu kan lo en dawn a ni. Mathai bung sarih chang 24 ah, Chutichuan mitin he ka thu hi hria zawm apiang chu mifing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te lo lian a, thli te lo tleh a, chumin chu rawn nam sawk sawk a, nimahsela a chim lova lungpui chunga rem tlat a nih avangin a ti a ni. Awle, engvang nge an fin? Tih chuan Isua Krista lungpuia a inghah tlat vang a ni tiin a lo sawi a ni. Lungpui a tih hi Isua Krista sawina a ni a. Isua Krista lungpuia innghat tlat tute chu mifing tiin Isuan a lo sawi a ni. A van pawimawh tak em maw? Chuvang chuan he finna hi kan neih hi a van pawimawh em. Isuan lungpui Isua Krista in nghat tlat turin min duh a. Ruah te sura thli te lo lian a tui lo lian kara nghet taka din theihna turin lungpui chunga in satu te chu mifing an ni tiin a lo sawi ang khan. Jopa bung 19 chang 25 kan en leh chuan Jopa chuan engti nge lo sawi? Ka tlantu chu a nung tih ka hre si a, nakinah chuan leiah hian a lo ding ang. Ka vun hi tihchhiat a awm hnuin ka tisain Pathian ka la hmu ang, a ti a ni. Jopa khan harsatna chi hrang hrang a tawk a, chunga harsatna tawh te chu a nasa em em mai a. Nikhat thil thuah a neih zawng zawng chanin, a fate zawng zawng chanin amah panchhian a bawm a. A nupui chuan thi mai tur pawhin a duhsak hial mai a ni. Chutiang chuan harsatna ruah, thlemna tui lian te, dodalna thlipui te karah chuan Isua Krista lungpuiah nghet takin a awm a, Joba kha thianten nasa takin an dem a, an sawi chhia a ni. I sual vang a ni tiin nasa takin deu sawhna a awm a ni. Mahse Isua Krista lungpuia nghet tak a awm avangin Lalpan a let tam takin mal a sawm leh a ni. Mifing kan nih theihna tur chuan Isua Krista lungpuiah kan awm a van pawimawh tak em. Thlenna te, harsatna te chi hrang hrangin min bawm mah sela, Isua Krista awm tlat tu chu mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin a ni tiin Isua'n a lo sawi a ni. Then hnihna a te chu Mathai bung 25 chang thumah a te chuan an khawmvar te an kenin a tui an keng tel si lova a ti. A a te chuan an khawnvar te kengin a tui an keng tel si lo tiin nula thianghlim a te a rawn sawi leh ta. Hetah hian Mathaia bungruk chang 26 atanga 27 Tin mitin heng ka thu hi hria zawm lo apiang chu mi a tiau vut chung maia in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te lo lian a, thli te lo tleh a, chumi in chu rawn nam sawk sawk a, a chim ta a, a sawp chu nasa tak a ni, a ti a. Nula thianghlim a te. Krista lungpui a innghat lo, tiau dup mai chunga in satu te chu harsatna te, thlemna te, dodalna te tuar zo lo a chhe mai thei an ni tih kha min lo zirtir a ni. Zawlnei Isaia'n bungli chang khatah ti hian a lo sawi a, Tin, chumi niah chuan hmeichhe pasarih-in mipa pakhat an chelh ang a, Keimahni chaw kan ei ang a, keimahni silhfen kan inbel ang e. I hming chauh min put tir rawh, kan hmingchhia hi min chhilhsak rawh, tiin an sawi ang, a ti. Helaiah hian hmeichhe ho chuan, hmeichhe pasarih te chuan, pakhat an chelh a, chutah an tawngkam chu eng nge? Keimahni chaw kan ei anga, keimahni silhfen kan inbel anga tih hi a ni. Kan Kristianna Pathian duh dan anga kal lova, mahni duh duh dana kal duh mite sawina a ni. Hei, tuikuk Pathian siam thei loh tih tawngkam hi a lo chhuahna chu hetiang hi a ni an ti. Kan lo hre tawh em? Ka hre lova. Vawikhat chu rawngbawltu ten Tuikuk ramah theihtawpin Tripura ramah rawng an bawl a, nasa takin rawng an bawl a, chutah chuan an hun tawp dawn lamah Kristian a awm turin an sawm ta a ni. Heng Tuikuk ho hi Hindu an ni a. Chutah chuan chung Tuikuk ho chuan engtin nge an tih? E Kristian a kan awm kher a ngai em ni? an ti a ni. Ngai e, a tha lawm, Kristian a awm hi a tha lawm an ti a. Enge Kristian leh Hindu te kan danglam chuan na? Kan ei angin ei a, kan in angin in a, kan awm angin in awm a, Kristian kan nih hranpa ngaiin kan hre lo a ni an ti a ni. An beidawng em em a, rawngbawltu te chu Missionary te chu an puan thu an tel a, Tuikuk Pathian siam thei loh tiin an hawng a ni an ti. Awle he Tuikuk ramah hian kei pawh missionary in rei vak lo chu ka va kal ve a. Zampui tlangdungah te Tripura state a hmunpui chi hrang hrangah khawteah te thingtlangah rawngbawltu te tlawh te rawngbawlin te kan va khawsa ve a ni. An hnam hnuai hnung an ni a, chung karah chuan rawngbawlna kan va nei ve a ni. Chutah chuan rawngbawltu pakhat nen kan inkawm a, chu rawngbawltu chuan engtin nge sawi tih chuan, Tuikuk ho kara rawngbâwl chu hahthlak khawp mai a ti. Engati nge ka ti a? Zanah an hria lovin meizial te kan zu a, kuhva te kan ei a ngai a, a ti a ni. Engati nge chutianga zanah in tih kher a tiin kan zawt a. Chutianga kan tih loh chuan min ring dawn lo a ni. An hmua kuhva te kan ei a, zial te kan zuk chuan min ring dawn lo a ni, an ti a ni. Aw, a ni tak maw ka ti. Awle chutiang chuan Kristianna hian kan fimkhur a ngai em em mai a, ringlo mite karah kan awmna pawh ni se, ringlo mite nena kan danglam theih kha a pawimawh a ni. Chuvang chuan Zawlna Isai hunah pawh hian mi tam tak chuan keimahni chaw kan ei ang a, keimahni silfen kan inbel ang a, a hming mai chauh a Kristianna. A hming mai chauh hi Isua hnung zuina nih hi an tum a ni. Chung mite chu nula thianghlim a tiin Isuain min lo zirtir a ni. Mathai bung 24 chang 48 ah chuan amaherawh chu bawi sual chuan a rilruin ka pu a lo kal lawk dawn lo ve tiin a bawipuite lo vel ta sela miruite hnenah a in bar sela. Chu bawi a pu chu a rin loh nia a hriat loh laiin a lo kal anga Bung hniah a rawn chhuah anga mi vervek te chan ang a chan tir ang. Chutah chuan ṭah leh hat ṭhial chu a awm ang, a ti a ni. Chuvang chuan Kristian kan nih Isua Krista kan zuinaah hian nula thianghlim sawm a te zingah kan tel lohna turin kan fimkhur anga em em mai ni tih vawiinah kan sawi duh a ni. Awle, ṭhenthumna. Lo kal leh ta ila, khawm var tui leh mo neitu aw tiin lo en leh ta ila. Mathai bung 25 chang liah a fing te erawh chuan an khawn var te an keng a, an um te chuan a tui an keng tel bawk a, a ti. Helaiah hian a fing te chuan khawn var keng mai duh tawk lovin a tui an keng tel a ni. Tin mo neitu chu a lo kal har avangin an zaiin an mu thlu a, an lo muhil ta a. Tin zanlai takah chuan ngai teh u, mo neitu chu a lo kal e, a hmuak turin lo chhuak ru khai tiin au thawm a lo awm ta a. Chu veleh chuan nula thi An tho vek a, an khawn var te an buatsaih a, a ti. Nula thianghlim chu mo neitu lo kal har avangin an lo an zavaiin an lo mu thlu a ni. Chuan muthlukna ta chu mo neitu aw chu an hriat ve leh chuan an zavaiin Mo neitu lo kal a ni tih hriain an inbuatsaih a. Changriatah tin a ate chuan a fingte hnenah, In khawnvar tui kha min pe ve rawh u, kan khawnvar te a thi dawn e, an ti a. An pe ve em le? Khawnvar chuan han buatsaih sang sang mai a ni. An khawnvar chuan han buatsaih sang sang a, a fingate chuan an khawnvar tui chu an thun belh a. A a te chuan khawnvar tui an lo ket tel loh avangin an khawnvar chu a thi dawn a, an dil a ni fing te hnenah chuan. Chhiar chhunzawm ang. Nimahsela a finga te chuan keini leh nangni tan a dei lovang e, a zuartute hnenah kal ve ula lei zawk rawh u tiin an chhang a. Hetah hian an sem ve lo, nula thianghlim fing panga te khan an sem ve lo tlat mai. Engvang nge an sem loh? An va uikawm ve. A finga te chuan keini leh nangni tan a daih lova nge a zuartute hnenah kal ula va lei ve zawk ro tiin an tir ta a nih kha. Helaiah hian enga tinge khawnvar tui kha an sem ve loh? An van uikawm ve nula thianghlim mo hmuak tura kal chhuak theuh theuh si, engvang nge an sem ve loh? Sem ve awm tak a ni, nimahse an sem hauh lo mai ni. Mathai bung 25 chang sawmah, Tin lei tura an kal bo hlan chuan mo neitu chu a lo thleng ta a, tichuan a paite chu amah nen lawi chaw aiin an lut a, tin kawng chu an khar ta a. Chumi hnuah chuan nula thianghlim dangte pawh chu an lo thleng a, Ka pu, ka pu, mi hawn sak rawh, an ti a, ti a ni. Awle, nula thianghlim fingte khan a a te kha khawnvar tui an pe hauh lo mai. Khawnvar tui an pe an sem reng reng lo, sem lovin a zuartute hnenah lei turin an tir zawk a ni. Chutah chuan lei tur an kal hlan chuan mo neitu chu a rawn thleng ta a, chutichuan hmuak turin an va kal ta a, an ni erawh chu Lei tur an kal bo hlan khan kawng an lo khar si a, Ka pu, ka pu min hawn sak rawh tiin luh an va dil a ni. Chutichuan luh an va dil a, engtin nge lo sawi? Ani erawh chuan tih tak meuhin ka hrilh a che u, ka hre lo a che u a ni, ka hre lo che u a ni, a ti a, a chhang a. Chutichuan ngaihven rawh u, a ni leh a hun chu in hre si lo va, a ti. Nula thianghlim a te hian kawngkhar hnuah luh an va dil a, nimahsela mo neitu chuan ka hre ngai lo a che u, tiin a lo chhang a ni. Helaiah hian nula thianghlim fing an fin chhan chu khawnvar tui an lo ken chhan kha nia, an at chhan chu khawnvar tui an ken loh chhan kha a ni. Awle kan zir chhunzawm zel ang. Khawnvar tui leh Isua Krista inah he khawnvar tui a tih a neitu lo kengtute kan en chhunzawm zel dawn a ni. Khawnvar tui chu nungchang entirtu a ni tih kha lo en ila. Thenlina Mathai bunga changa changriat kan chhiar eng e. Thuhnuairawlte chuan eng a thawl e, lei hi an la ro chung dawn si a. Thinlunga thianghlimte chuan eng a thawl e, Pathian an la hmu dawn si a, a ti. An nungchang entirtu khawnvar tui midangte hmansak theih hauh lo chu nei lovin an awm a ni. Chapona leh rin tawk lohna avangin mi tam tak chu Pathian malsawmna dawng thei lovin an awm. Mo neitu a lo kal e tia au thawm an hriat hnua Lalpa hma la la inngaitlawm hman lo ve la inngaitlawm hman ve lo te an ni tih a ni. Lalpa hma la inngaitlawm hman ve lo te chu nula thianghlim a te an ni ta nih chu. Ezekiel-a bung 14 chang 20 ah chuan ti hian Zawlei chuan a lo sawi a, Nova, Daniela, Jopa te meuh pawh hi a nuna ka nun chhung chu tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. An fanu emaw, an fapa emaw an chhanhim lo vang a, an felna in anmahni nun ngei a chhanhim chavang, a ti a ni. Chu khawnvar tui an sem loh chhan chu engvang nge? Nungchang hi, ka nungchang hi midangin min ṭawm thei lo, mi nungchang pawh ka ṭawm thei lo. Chuvang chuan he khawnvar tui kan nungchanga hi kan vawng uluk a ngai em em mai ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvang chuan Daniela te, Nova te, Jopa te meuh pawh kha an nungchang thatna kha Pathian an rinna kha, an felna kha an faten an ṭawm dawn lo. Anmahni chauh vanram kaina tur a ni tih kha chiang tak maiin min lo zirtir a ni. Thupuan bung 19 changriatah chuan puanzai sin fai puanzai sin fai tak var tak sin an phal a, puanzai sin chu mi thianghlimte thil tih fel a ni si a ni si a, a ti a ni. Chu chu kan thil tih ni tina kan khawsak nuna kha kan inṭawm theih miah loh chu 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 a ni. Enga tinge nula thianghlim sawm te kha panga inkhawnvar tui nei lo mahsela panga te khawnvar engah khan an kal thei loh. Aw nungchang inṭawm thei loh sawina a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paulan thawnkhat Korin bung 15 chang 30 pakhatah khan nitin ka thi thin a ti a, nitin keimahnia sual thihsan nun kan neih chuan chu nitina sual thihsan nun kan neih chu tuma min ṭawm thei lo a ni tlat mai ni. Chuvang chuan Thessalonika bung nga chang 23 ah chuan tihian Tirhkoh Paulan a lo sawi a. Tin remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim cheu rawh se. Tin in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bo in a puma humhimin awm rawh se, a ti a ni. Sawisel bo a puma Isua Krista hmaa Thianghlim a kan awm theihna turin nitina Lalpa lam kan hawi a kan pan fo a pawimawh a. Chutichuan nula thianghlim fingah chuan kan lo chang thei dawn a, khawnvar tui a um a kengtute kan ni dawn a ni. Panga te khan Pathian thlarauin a an thinlung a la siam thar sak loh te nungchang entirna a ni. Thinlung chapo takin an awm a, an thinlung Lalpa hnenah an hluan loh vang a ni. Krista lo kal hunah chuan van bukna in nungchang vanram chhawm lut tlak a ni dawn nge dawn lo? thianghlim nge thianghlim lo a rawn buk dawn a ni. Isua Krista lo kal hunah khan mi thianghlim ah nula thianghlim ah siam chawp dawn lo a, nula thianghlim te chu Lalpan a hnenah a hruai zawk dawn a ni. Khawnvar tui nena lo in ring reng te kha a ni Lalpan a hnena hruai dawn ni. Van mite an nih theih nana an hnena Pathian khawngaihna lo thleng hnartute chu nula thianghlim a te an ni ang. Eng leh hriak te an dawng a, nimahsela khawngaihna hriak an dawng duh si lo. Thutak ti thianghlim theihna chu an dawng duh lo a ni. Chuvang chuan a ni an ah ni, chuvang chuan khawnvar tui an neih lohna chhan kha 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 a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Awle, then ngana lo en leh ta ila, zanlai au aw, mo neitu aw, thupuan bung 13 chang 16 ah tin mi zawng zawng a lian a te, a hausa, a rethei, bawi leh bawi lo pawh an kut ding lamah emaw an chalah emaw chhinchhiahna an neih tir hlawm a. Chhinchhiahna sakawlh hming emaw a hming number emaw nei chauh lo chuan tuman engmah an lei leh an hralh thei loh nan ti a ni. Helai hian lei leh hralh khapna a rawn thleng dawn a, chu chu mo neitu aw zanlai au aw chu a ni. Kan hma lawkah hian a rawn thleng dawn a ni. Chuvang chuan nula thianghlim fing a fing panga te zingah kan tel theihna turin Isua Krista lungpuia kan innghah a pawimawh tak zet a ni tih hi vawiinah uar takin ka sawi duh a. Ni tinin Pathian thu zirin Isua Krista chanchin tha kan zir a, chu kan hriat ang ang chu nghet taka kan vawn a pawimawh em em a. Lalpa hma inngaitlawm taka kan awm hi a pawimawh tak zet a ni tih hi kan sawi nawn leh mawlh mawlh duh a ni. Nula thianghlim panga te an at chhan te panga te an fin chhan kha kan sawi zo tawh a. Khawnvar tui an inṭawm thei lo a, an eng ring chhan pawn an kal thei lo. Chuvang chuan Isua Krista lo kal lehna nitinin kan hnaih chho zel a. Isua Krista lo kal leh hunah hian keimahni tan theuh hmu tur kan ni. Tumah kan inkai kep thei lo, kan inrin kep thei lo avangin khawnvar tui insem a thei loh. Keimahni ngeiin khawnvar tui kan nei a, keimahni ngeiin a kan inthun kha a pawimawh em em mai ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Awle, tawpna chang lo hnai ta ila. Thupuan bung 22 chang 11 ah, Mi fel lo chu ti fel loin awm reng rawh se, mi bawlhhlawh chu ti bawlhhlawhin awm reng rawh se, mi fel chu ti felin awm reng rawh se, mi thianghlim chu ti thianghlimin awm reng rawh se, a ti a ni. Hei hi khawngaihna kawngkhar chu a ni. Mo neitu rawn au a, a hmuak turin lo inbuatsaih ru tia a zanlai au aw rawn thleng chiah a, chutah chuan nula thianghlim 10 te chu an tho ta dial a, panga te chuan an khawn var tui a um a, an ken chu an thun a. Chutichuan a finga te chuan a han buatsaih eng a, a a te chuan in khawn var tui min pe ve ro tiin an dil a ni. Chutia khawn var tui an dil lah chuan a finga te chuan pe ve loin a zuartute hnenah va lei ro tia an kal bo lai tak khan a finga te chu lawi chaw ei turin kawngkharah chuan an lut a, chu tak mai chu khawngaihna kawngkhar chu a ni ta a ni. Chuan a hnuah chuan nula thianghlim a te chu an rawn kal ve leh a, Ka pu, ka pu, min hawn sak rawh tiin kawngkhar hawn an dil a ni. Nimahsela mo neitu chuan, Nangni ka hre ngai lo a che u, ka hnen ata kal bo rawh u, a ti a ni. Chu chu khawngaihna kawngkhar he thupuanina a lo sawi hi a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Isua Krista kan zuina kawngah nula thianghlim fing, nula thianghlim fing panga te zingah kan tel theihna turin khawnvar tui inring renga nitin sual thihsan nun inngaitlawmna nun kan neih chho zel thei a pawimawh em em mai ni. Chu chu Lalpa pawn a duh a ni. Chuvang chuan nula thianghlim fing panga te zingah kan thil theuh theihna turin kan thusawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.